Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chipei leh vek ule tu tumah chuan kha video hmasa lampangah khanin lt ralte tih khan kan han sawi a lt ralte ni lo i daw heh lutuk te kha seven day lam khan min rawn ti leh a ah lt ralte a lo ni lo tak tak nge ka hre chiah lo a Evan ah Evan ka ti leh thin a min lo hrethiam ula ih vara khan. min rawn bia a eh ih ka phone naupang ho in an lo khawih a message an lo seen a ih chu chu ka lo hre si lo va min lo bia tih ka lo hre si lo a zia lo hle mai a rawn tia a ni pawh eh inhuatna kan nei lem lo va tihian kan inbe bawrh bawrh zel a eh amah lampang atang pawn eh. Ani hi chu Eric-a zawk a nia tia a nih ihh nihna vel te nei em tih leh eng eng emaw te kan zawt a a ka hre chiang chiah lo Eric Zomuanpui a niin ka hria a ti mai a ih tih chin kha ka hriat a ni mai a tunah chuan Eric-a tih kha a ngai dawn a ni tichuanin eh comment lamah te pawh nakinah comment na te pawh kha ka rawn la dah chhuak ang a an tawngkam te a mawi hlawm a nakinah ka rawn la dah chhuak turah te pawh ngai ila. Chutah chuan eh tunah thuthlung chungchang bik a rawn lut an tia a thuthlung chungchang bik a rawn luhna lai nia kan hriat chin kha hei minute kua leh second 30 leh pakua chho atang hian a awm chho a kha kha a hmasa ah khan ka lo ti tel lo va chu chu ka tih tel loh chhan pawh a rei em a video rei lutuk han dah hi chuan a tawp lam hi mi hian an en an en tha peih. tawh lo thin a chuvang chuan video a hranin kan rawn siam leh a ni a e pa leh fa inkar thuthlung thu an thlunna min rawn hrilh tawh dawn a ni tunah chuan e a phur awm khawp mai chu chu kei ngei pawh ni ila ah chutianga thu an lo thlung tak tak te a nih phei chuan ah awmna hmun han san mai pawh kha ka hreh lo ang em tih te pawh e inngaihtuah. A ngaiin ka hria e han en ila enge an thlen chin tur a hriat ang chu. Awle tunah chuan thuthlung chungchangah khan kan han lut chho ve tawng a, mihringte siam kan nih hma hauhin mihringte siam ta ila sualah lo tlu ta se engtin nge chatuan nun an neih leh thei ang? Engtin nge chhandam an nih leh thei ang? tih thuah hian leilung pian hma hovin mihring suala tlute chhandam nana Isua Krista thihna tur thu hi Pa Pathian leh Fapa Isuaah chuan inremin thu ruat lawk leh thlun lawkin a lo awm daih Thlun tawh a. lawkin a lo awm a ti. He thu hi kan unaupa Tirhkoh Lalbiaknia hian a lo la hmu ve lo a nih chuan han inkawhhmuh leh ta ila. Bible lo chhiar ang aw. Petera lehkhathawn pakhatna bung khat chang 18 atanga kan chhiar chuan, In thlahtute pek chhawn inawm dan engkhaw ni lawilo lak a ta chu thil chhe thei, tangka rua leh rangka chaka tlan in ni lova, beram no hmel hem lo leh bawlhhlawh kai lo, thisen anga Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tih in hre si a. Ani chu leilung pian hmain ruat lawkin a awm ngei mai. Nimahsela, hun hnuhnungah te hian nangmahni avangin inlarin a awm a, a rawn ti kalh mai. Leilung pian hma daih tawhin Isua Krista hi khawvel chhandamna atana thi turin Pa Pathian hian a lo ruat lawk daih tawh a ni. Amah Lal Isua ngei pawh hian. Thu an thlung dun a ti dawn emaw tia nga tinge a ruat lawkna bawk a rawn sawi leh tak aw a video hmasa video hmasa lampang a mi kha kan ang chho leng tih la awm hle mai a eh ruat lawk tih kha a ni leh bawk si a a video dawt leh tur chu ka hre lo a han en chhunzawm zel ang. Luka bungli chang 18 ah Riangvaite hnenah chanchin tha hril tura mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm, a rawn ti ve kalh bawk a ni. Sawi tawh angin mihringte hi siam kan nih hma hauhin Pathianin mihring hi siam ta ila duhthlang theia siam kan nih dawn avangin nakinah sual kan la thlang thei a ni tih hi Pathian hian a hre lawk vek a. Chuvangin, Mihring thei sualah lo tlu ta sela, engtin nge chhandam an nih leh thei anga, engtin nge chatuan nun an neih leh thei ang tih thuah hian Pa Pathian hian a Fapa Isua Krista chu mihringten chatuan nunna an neih leh theihna tur leh chhandam an nih leh theihna turin leilung pian hmain mihringte aia thi turin a lo ruat lawk diam tawh a ni. Tih. An pu a kalh ta daih mai kha chuan ngati nge Eric-a hi a video siam leh dawn nih chuan an Evan ho tal khan lo en pui ngei ngei rawh u ih thu an thlun dunna kha a rawn sawi tur a nia ngati nge ruat lawk a nih chungchang daih a rawn sawi tih lai kha ngaihtuah tham a awmin ka hria a entir nana kar leh a hun hmangtu tur secretary in a ruat lawk a. Secretary leh a hun hmangtu tur khan thu an thlung ngai lo hrim hrim. A ruat lawk a ni mai. Chutianga an inkar a ruat lawk anga ruat lawk nihna kha thuthlung nihna a awm lo tih lai kha e kan unaupa hian a hre lo a nih dawn hi a zia lo hle mai. A hre sual palh ah te pawh ngaihsak ila tha ang e. Han ngaithla chhunzawm chho zel ila ka awmna ka san ang tih te kha kan lo rilruk ve hman teh lul nen khan ka sawn a ngaih loh leh hmel hle mai. Tin, a Fapa Isua Krista ngei pawh hian Pa Pathianin a ruat angin amah ngei pawh hi mihringten chatuan nun an lo nei leh theih nan mihringte aia thi turin a lo intiam bawk a, chu chu Bible-ah lo chhiar leh ang aw. Zohana lehkha thawn pakhatna bung hnih chang 23 atanga chang 25 ah chuan tu pawh fapa awih lo chuan pa pawh a pawm chuang lo, fapa awih tu erawh chuan pa pawh a pawm a ni. Nangni zawngin a tir ata in hriat a kha, nangmahni a awm tir reng rawh u. Chumi a tir ata in hriat a chu nangmahnia a awm reng chuan Nangni pawh fapa ah leh pa ah chuan in awm reng ang. Tin, hei hi a ni, amah ngeiin thil min tiam kha, chatuana nunna hi, tiin a lo sawi a. Chu chatuana nunna a lo tiam tak mai chu Tita bungkhat chang hniah hian ti hian a lo sawi fiah a, lo chhiar ang. Chu chatuana nunna chu Pathian dawt sawi thei lova chuan khawvel awm hmain a tiam a, a lo ti kalh mai a ni. Hengah te hian a chiang em em mai a, mihringte hi siam kan nih hma hauhin duh thlang theia siam kan nih dawn avangin nakinah sual kan la thlang thei a ni tih hi Pathian hian a hre lawk vek a, chutichuan sualah a lo tlu ta se engtin nge chhandam An nih leh thei anga engtin nge chatuan nunna an neih leh thei ang tih thuah hian leilung pian hma daih tawhin suala tlu mihring ten chatuan nun an neih lehna tur leh anmahni chhandam nana Isua Krista thihna tur thu hi tiam lawk leh thlun lawkin a lo awm diam tawh a ni. Thlun lawk tih kha vawikhat mah a chhiar ka hre lova. Nangni pawn in hriat ka ring lo va, a lo ngaithla tute pawn. Ngatinge a thuziak ni lo pui kha khatia a rawn kaih lek tak mai aw tih te ka rilru ah a lo awm a, ah thu han kaih lek awm tawk te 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 pawh hi awm a nia. Aaa a hma ang deuh tho a rawn nawi chho leh dawn em mawni chu aw tih te ka rilru ah a lo awm a. Thu a tiam lawkna kha a thlung lawk tih anga han sawi. Leilung pian hmain pa leh fa in thu an thlung dun a tihna kha kha nia ka zawhna kha. Nakin a tawp lamah te pawh rawn tih nawn turah te pawh ka ngai deuh a. A inzel phawt teh ang. Hebrai ziaktu pawhin Hebrai bung hnih chang thumah hian heti kova chhandamna ropui hi thlah thlam ila engtin nge kan tlan chhuah theih teh lul ang? Chumi chhandamna thu chu a tir ata Lalpa hmanga sawi a ni tawh a, a lo ti kalh bawk a ni. Heng Bible bung leh chang hrang hrang kan han chhiar hian mihring suala tlute chatuan nunna kan neih theihna tur leh Chhandama kan awm leh theih nana Isua Krista thihna tur thu hi Pa Pathian leh a Fapa Isua Krista ah chuan Tiam lawk leh thlun lawkin leilung pian hma daih tawh khan a lo awm daih tawh a ni. Hengte hi tirhkoh Lalbiaknia khan i lo hriat thiam ve ngei ka beisei a ni. Bible. Leh ta nghal a, tiam lawk tih na nana ruat lawk tih te kha thlun lawk tih hian a zuk chhiar tlat hi ni ber a, a nihna takah chuan a bible nen hian a inkalh chho deuh char char ni berin ka hria a kan unaupa hi e kan unaupa Eric-a hi ahh a bible chang an chhiar a a chhiar loh dan deuhin tah chuan ruat lawk a ni tawh tiam lawk a ni tawh tia mahse a rawn sawi chhunah chuan thlun lawk a ni tawh eh a va hawih lo thin e aw. A pawi hle mai aaa khawi laiah nge thlun lawk a ni tih kha a chhiar kha amah pawh hi zawt ila a hrehawm chhuakin ka ring chiah lo va aaa a zia lo lam hlek a ni video siam leh dawn a nih chuan an tirhkoh te tal khan eh an tirhkoh ka tih an Evan te tal khan khawngaih takin enpui ngei ngei tawh rawh u hetiang chu fuh lo a ho tlat. Kulhbung leh chang dang lo chhiar leh aw. Timothea hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pahnihna bung khat chang kua. Ani chuan kan thil tih ang te ni lovin, ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhan dam a, kohna thianghlimin min ko bawk a. Chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua chuan min pek a ni tawh. A lo ti leh ta. A va chiang ve. Heng thute hi kan unaupa tirhkoh Lalbiaknia te chuan leilung pian hmain mihringte hi kan la piang bawk si lo a, kan la pian hma hmain engtin nge min chhandam theih, engtin nge min khawngaih theih an ti leh he haw mai thei a ni. Isua. Ngaithla nawn leh lawk teng kha lai kha. Kristain min hi kan la piang bawk si lo a, a lo ti leh ta. A va chiang ve. Hmangaihna chu leilung pian hmain Krista Isua chuan min pek a ni tawh, a lo ti leh ta. A va chiang ve. Heng thute hi kan unaupa tirhkoh Lalbiaknia te chuan leilung pian hmain mihringte hi kan la piang bawk si lo a, kan la pian hma hmain engtin nge min chhandam theih, engtin nge min khawngaih theih An ti leh he haw mai thei a ni. E, a tawngkam a van mawi em. Kha kha Seven Day lam unau tawngkam a nih kha. E, a tawngkam a mawi lutuk e. Tin kan chhiar nawn ve hrim hrim teh ang. Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bungkhat chang kua ah ani chuan kan thil tih ang te ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhan dam a. Ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhandam. Pa ruat in min chhandam a ti lova, ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhandam. Kohna thianghlimin min ko bawk a, chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua'n min pek a ni tawh a tia. Chuti nih chuan Krista Isuana min pek a nih tawh thu a rawn sawi bawk si a, amah lah khanin an ti leh he haw mai thei a ni tia. A nih chuan ngati nge pa leh fa inkar thuthlung kha nia ka zawh ka zawhna ni lo ngar ngar hi ngati nge min chhan aw tih hi ka rilru a lo lut a ni. Ka zawhna ah khan ka zawhna kha fel fai deuhin min chhang mai sela darkar chuang chuang a ni lo pui pui han inchhan tak ngar ngar mai chu A ho hle in ka hria. Kan tet lai Sunday school kan kal lai vel eh zawhna min han zawt a kan hriat loh lutuk avanga a ni lo pui kan han sawi ta chiam thin te pawh kha min ti hre chhuak mang e aw te ka lo ti rilru a ah he zawhna hi ka thiam si lova khawngaih makin Min khawngaih ve theih takin tia han risk ta chiam te pawh kan ang mang e. A ngaithla zel phawt teh ang. Hei kan la piang bawk si lo a, kan la pian hma hmain engtin nge min chhandam theih, engtin nge min khawngaih theih an ti leh he haw mai thei a ni. Isua Kristain min chhandam nana a thihna tur thu hi Evi leh Adama te bawhchhiat hnua rel chawp thlun chawp a ni lova, tin, Israel faten dan an zawm theih loh avanga Isua Krista thihna tur thu hi Rel chawp thlun chawp pawh a ni bawk lo a ni. Nimahsela, Bible-in a lo sawi tawh angin, mihringte siam kan nih hma hovin mihringte hi lo siam ta ila, sualah a lo tlu ta sela, chatuan nun an nei leh theih nan, chhandama an awm leh theihna turin Pa Pathian chuan mihringte chunga a khawngaihna leh hmangaihna lantir nan a Fapa Isua Krista chu Khawvel chhandam nan thi turin leilung pian hmain a lo ruat lawk tawh a, Fapa Le. Isua. Leilung pian hmain Pa in Fapa chu a lo ruat lawk tawh a, an rawn ti ta a. Khati a nih tak si ah chuan thu an thlung dun lo tih amah ngei pawh in ti khan a rawn sawi fiah ni ta berah ka ngai. Mi in hun eh kan thil kan ti dawn a eng eng emaw i kohhran thil tih ah lo ni ta sela chumi programme ah chuan chu chuan hun a hmang anga an tia an programme hman hma in an lo ruat lawk a an ruat lawk na hi thu an thlun na tuman kan ti ngai lova amah Eric-a pawh hian a tih ka ring bik chuang lova chuti ni chuan thil ruat lawk hi thuthlung tia an sawina tawngkam hi ka la hre ngai miah lo va, ani chuan ruat lawk tih kha thuthlung tih ngar ngar khan a hmu ta a, a mang an thlak hle mai. Bible a ruat lawk tih hrim hrim chu a thuthlung hmuh vek tawh mai ni. Eric-a hian a pawi hle mai, amah hi ka dem ta lo ve eh an inzirtirna hei hi a nut chuan eh a hnar a nut chuan hetah a lui mawng thlengin a nu thin an tih ang deuh khan eh tuemaw tawngkam han hawi ila eh a zirtir an zirtirna hi a nu a nih a rinawm a chuvang chuan ah amah hi a dem awm lo ve ruat lawk tih kha ih thlun lawk ni angah khan a lo ngai deuh tlat a he an kohhranah an secretary ten hun an hmangtu tur an ruat dawn hian a hun hmangtu tur te nen thu an lo thlung thin a ni ngei ang. Aw Krista ngei pawh hian mihring suala tlute chhandam nana thi turin Pa thu zawmin leilung pian hma daih tawh khan a lo tiam ve bawk a ni. Ziak dang lo. Tunah khan lo chhinchhiah lawk ila, Pa thu zawmin a ti a ni. Pa thu a zawm avangin a rawn ti a, He Trinitarian ka ni lo ania keimah hi, e ani hi chu Trinitarian pa pahnih nei kha an nia, e an Trinity rin dan pawh hi a Pathian a tam khawp mai. Ka sawi seng lo Trinity pawh a ni lo Fornity bawr vel chu ni chho tawh ang ka ring hei hi chu. Kha lampang kha chu va kual thui lutuk lo ila tuna sawi bik pa thu zawmin a tih lai kha lo chhinchhiah ta ila nakinah amah leh amah te pawh a rawn inhnial mai thei ni. Chhiar leng aw, Efesi bung khat chang li, hmangaihna a thianghlim leh sawisel bo in ama hmaah kan awm theihna turin leilung pian hmain Krista a min thlan ang khan a lo ti leh kalh mai. Sual a tlu mihringte thianghlim tak leh sual tel lo sawisel bova Pathian hma kan awm leh theihna turin leilung pian hmain Krista ah min lo thlan daih tawh thu tirhkoh Paula pawh hian chiang takin a lo sawi a ni. Tin, thupuan bung 13 chang riatah pawh Isua Krista kha leilung pian tira talh tawh beram no tih ten a lo sawi a. Hengte hi Mizoram UPC tirhkoh Lalbiaknia te chuan Isua kha a pian hmain engtin nge talin a awm theih zawk? Evi leh Adama te, Abrahama te, Nova te hun lai pawh khan a la piang si lo va, leilung pian tirah engtin nge talin a awm theih zawk? An ti leh duh mai thei a ni. Nimahsela, Bible-in a lo sawi tawh angin Isua Krista hi kan tana a inhlanna leh min chhandamna tur thu heng chatuan nun kan neih leh nana A thisena min tlanna tur thu te hi leilung pian hma khan ruat lawk, tiam lawk leh thlun lawka a lo awm daih tawh vang zawk a ni. Chanchin tha. Ruat lawk leh tiam lawk tih chiah kha a la chhiar a, thlun lawk a nih thu hi vawi khat mah la chhiar si lo nga ti nge a thlun lawk lai kha khatia a rawn dah tel tak zeuh zeuh tih kha ih ka insum zo lo khawngaih takin min lo hrethiam dawn nia. Ruat lawk a nih thu kan hmu a, tin tiam lawk a nih thu pawh kan hmu bawk a. Thlun lawk a nih thu hi vawi khat mah a rawn la sawi lo re re Eric-a hian. Ngatinge thlun lawk a ni anga a rawn la sawi ngat ngat mai le aw. An thlun lawkna Bible thu kha nia ka zawh. Mahse an thlun lawkna thu rawn sawi tur ni si kha ruat lawk, tiam lawk a nih thu a sawi deuh ngar ngar mai bawk si a, a hahthlak lam deuh chu ni e, han ngaithla zel phawt ila. A Zohana bung khat chang khat atanga changa kan chhiar chuan a tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni. Chu mi chu a tirin Pathian hnenah a awm, engkim a zain ama siam a ni. Thil siam zawng zawng hi ama siam loh engmah a awm lo. Amah chuan nunna a awm, Chu mi nunna chu mihringte enna a ni a, eng chu thim zingah a lo eng a, thimin chu chu a hre lo, a lo ti kalh mai. Chu thu a tira Pathian hnena awm Isua Krista ah chuan nunna a awm, chu mi nunna chu mihringte enna a ni a, Eng chu thim zingah a lo eng a, a lo ti daih tawh a ni. Chu thu a tira Pathian hnena lo awm daih tawh, a tira mihringte enna leh nunna thim zinga lo eng a tia chu thupuan ziaktu hian leilung pian tira talh tawh beram no a lo ti a ni. Chu leilung pian tira thua tala lo awm daih tawh Pathian beram no chu Chanchin tha Zohana bungkhat chang sawmpaliah chuan thu chu tisa ah a lo chang a, kan zingah a awm ta a, Pa famal neih ropui angin a ropui zia kan hmu a lo ti leh chat mai. Heng Bible ziak hrang hrang kan chhiar hian Isua Krista hi leilung pian hmain mihring sual a tlu ten chatuana nun kan neihna tur leh Keimahni min chhandam nana thi turin Isua Krista hi thuin tiam lawk leh ruat lawkin a lo awm daih tawh a. Chu thua tiam lawk leh ruat lawka lo awm chu tisa ah lo changin Kalvari tlangah kan aia thi turin a inpe a ni tih hi a chiang em em a ni. Peter lehkhathawn pakhatna bungkhat chang 18 atangin lo chhiar leh teh ang aw. In thlahtute pek chhawn inawm dan engkhaw ni lawih lo lak ata chu thil chhe thei tangka rua leh rangka chaka tlan in ni lova, beram no hmel hem lo leh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tih in hre si a. Ani chu leilung pian hmain ruat lawkin a awm ngei mai. Nimahsela, hun hnuhnungah te hian nangmahni avangin inlarin a awm a, tiin a lo sawi chiang em em a ni. Hengte hi unaupa tirhkoh Lalbiaknia khan lo hrethiamin lo pawm ve sela ka ti hle mai. Tunah a thusawi dan kha. Ka pawm ka pawm a kei chu. Pathian hian mihring siam sela, a mihring siamte hi sualah lo tluh sela, anmahni chhanchhuahna tur atana khawvela a rawn kal tur hi chu ruat luak a ni tih chu ka hre daih tawh. Pa leh fa in thu an thlun dunna hi ka hriat loh zawk chu nia. Chu ka hriat loh chu min rawn hrilh dawn emaw tih nak a laiin ka hriat sa ngar ngar kha min rawn hrilh ta bawk si a. Eeee kan Eric-a hi a ho hle mai nga ti nge aw pa leh fa inkar thuthlunna kha min rawn hrilh dawn emaw tih nak a laiin amah pawn a sawi a kei pawn ka ṭan hmun lo sawhsawn kha ka tum ve tawh tehlul nen khan eh sawhsawn ngai lovin ka awm leh ta hlauh mai ah ruat lawk tih hi. Anni chuan thlun lawk tih hian an chhiar deuh ngar ngar mai mai chu ni si a, a pawi hle mai. Tiam lawk tih pawh a ziakah tiam lawk tih zuk chhiar mah sela, a mitthla leh a rilruah chuan thlun lawk tih kha a ri deuh ngar ngar kha a ni ber a, e a zia lo khawp mai. A ka sawi dan te kha. Ngaithla nawn leh ila te rawn ti ve han ngaihthlak pui leh lawk teh ang. Lo ngaithla nawn leh lawk ila. Pa leh Fapa inkara thuthlung a ni tih hi Bible hi vawi za chuang pawh chhiar ila kan hmuh ka ring lo va. Khang te kha a tawngkam rawn hman duh dan te chu a ni a. Bible bung leh chang hrang hrang ka rawn tarlan tawhah te khan mihring suala tlu te chhandamna tur leh Chatuan nun an lo neih leh nana Isua Krista thihna tur thu hi leilung pian hmain Pa Pathian leh Fapa Isua Krista ah chuan ruat lawk, tiam lawk leh thlun lawkin a lo awm daih tawh a ni. A chian. Ah, daih mai a, pawi hle mai. Pa leh Fa in An in an thu an thlun dunna kha nia ka zawh. Ngati nge? A ruat lawkna chungchangah pawh khan ni sela thil ah an ni lampangah hian an tih dan hi ka hre chiah lo va. E secretary in hun hmangtu tura ruat hian secretary leh hun hmangtu tur hian thu an lo thlung thin a niang ka ring deuh. Chutiang vel chu ngai ang. Ruat lawk Tiam lawk tih kha a ni chuan thlun lawk tih khan a ngai deuh ngar ngar kha a ni ber a, min rawn hrilh chu a tum nasa hle mai a tumna a ropui a lawmawm ka ti amaherawh chu eh min rawn hrilh kha chu a tlawng vuak a mat dap ang vel ni berin ka hria a inhawih lo khawp mai a pa leh fa. In thu an thlung dun a ni tih hi Bible vawi za chuang pawh chhiar ila kan hmu lovang ka tih ngei a kha. A chhiar malh malh a, e pa leh fa in thu an thlun dun a ni awm tak khan an chhiar deuh va, a ngaithla thiam lo leh eng emaw hriatna tlem deuh ka tawng mawi lo a nih chuan min lo ngaidam ula. E Bible lama hriatna tlem zawk e hriat e an chhui bing lutuk ni lo tam tak kan awm thin a chung chuan ah an lo thlung lawk tak tak a nih hi a ti a a video a va en a va comment ta lawp lawp te pawh an awm ve bawk a ruat lawk leh tiam lawk hi thlung lawk a ni ngai lo hrim hrim a Mizo tawng atang pawn ni se la a pawi ka ti hle mai e minute 20 chuang a lo ni ve leh ta reng mai a dawt video dawt leh ah kan inhmu leh dawn nia khami Chungchanga sawina te pawh kha la ngaithla chho zel ila, Bible hmanga va chhan pawh la ngai lo a nih ber hrih hi tunah hrih hi chuan tikhan a nih loh zia ah hnatia han sawi mai atang pawh khan a hriat chho deuh ngar ngar kha a ni ber a, eh ka demand a. Ka thusawi a kha hei hi ni e a lo ti kalh mai hetah pawhin a ti leh thlap a ni a ni tia mahse a ni lo pui pui kha a ti thlap a ni a ti deuh chho ngar ngar bawk si a a buaithlak khawp mai e a rilru ka tehkhin thiam dan berah chuan enteh khilai sava khi ti sela thlawhna a hmu chak lutuk khan thlawhna hmuhin a hmu ngar ngar tih ang bawr vel kha ni berin ka hria ah an pu ek thian. Thenfai kha chu a tum ve khawp a, Bible chang pawh a la chhuak nasa a, mahse Bible chang lak chhuah kha a awmzia hre lo niin ka hria a, e lo zir tha leh rawh se a tuina lamah e theih tawp lo chhuah zel sel a, e tawngtaina nen Lalpan a la pui em em ang tih ka beisei tlat a ni, e thlirtu leh min lo ngaithlatu te chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh va, video dawt leh ah te chuan He Bible chang nena ka chhan te pawh a ngai ve tawh mai thei a, chumi tur te pawh chu awm se ka ti khawp mai. E video dawt leh kan inhmu leh dawn nia, min lo thlirtu leh min lo ngaithlatu zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi a, he video dawt leh kan inhmu leh theuh dawn nia, Lalpan vengin awmpui zel cheu rawh se. Amen.